Gabriel chu na aban nu chuan Juana ne na anin mu na tur mun chu awathleng ve a mase Juana ni lovin polai jok chu lo tat mai a pasal chuan Juana muturin a local ti a sha da wang chuan a thin rim em a maya tuilo the thot pa chuan Juana ne na thudi ka shil vek to thu chu a lo soi mak mai Juana chunga chuan polai hian thil thalo ati ni aringin Gabriel chuan Juana omna chu azota mase polai chuan lovin shipin akal san ta dayani polai hian zu lo ina wangin Gabriel hian a motor khal chu a che swal mayang ti a hlaw ve khop maya polai kar chu a kar chuan umzui veng hal thuain arin angngengin polai chu che swalin kongthlanga alum ta hlau maile manmo takatlan thla ina zok boy pui ngala polai chu lo in so no viawaniang ni khoshilovin lo hial maya rang taka ambulance call ngalin hospital lama chona zui ve ngala darkar som chuang ni khoshilova nuwa polai chu lo har ve chau maya mase alu aso awangin a memory chu a hlo then tatlat maile hospital la a omna chan po chu nawa pai thelo awanga an en kol lai ang tura ala in ngaya Gabriela chuan khongai hle in antun din mun po a soi fia she ta viau mai akut chu wanin theito pin thamwan ve ni chuti lain Juana du ve tu David chuan Juana I na atanga aban thulo sha in an ina chuan lo Valencia a har satna te zotin Juana chuan engkim chu lo shil ve mai boka Gabriel an polai chu na ba pai thelo wanga chena tu me moti in a khongai thu te chu alo soi ve boka David la chu Gabriel ne na vakal ve ngalin alo wa hau ve lengota Juana pun anau pai lai so ifa ani te she to a mudu to lo che ne ati chuan Gabriela chu hlauthona ina khatle ta polai chu adin muna zia deu to thauti in Juana mutur chuan kalsan le tri a polai chuan engma shemumal to hek lo le anu ne na chuan gutinge Gabriela ka min pek thatu tak lo indan na ke eti kha a she chua kem ni ti ina zota chutia naw a pai lo na indan na ai tho chu kemalai chuan lo shile man chia mai Gabriela po chu Juana te in wathleng ve hlolin Juana chung te sha da chuan Juana naw pai lai chu afa ani ti chu awasoi to fek maya Juana chung te ngai dan ani ta hau lo inu pui thilek leka a om lai pu in kan fanu hi ila ron ti buai mo ti in an lo hau shepa no chu an tum lai chuan Juana chu awin in soi fiana hun min pero ti in ange na ma se Juana po chuan athu soi chu angai thadu to thatlo afa chu a shin chwa huna alak sak dayang ti a hlawani Gabriel chu police station a in beng dai turin an lo shwai mak boka ti chuan Juana chuan afa chan ai chuan ti in khodanga pem te chu aril ruk ta a ma se kal tura a chung te amang tha lai chuan Gabriel chu alo lang le ta thuta Juana hian min biak ma chuan ni tin ka local se ang ati ta ka chuan Juana chuan po na shwain na soidu chu soitir ta a Gabriel chuan a thin lung put mang te chu soi chuakin Juana ne na chuan a mangai zia te hashil ta inaw pai lai wang ringot khan ka chel lo che ka mangai tlat to chelom atia mase nupui nei lai reng thu soitan chuan a oi vak lem lawania nge Juana chuan a oi hau lo Gabriela ti ngai na chelo chuan fo han tum le ringota mase pakhati chuan lo nam son dorin ka falo piang tur hi it nai lawang ti min tiam ro atita hetia atina chan chu Gabriela hian a fa hi lak sak da ya tum ni a rin tlat wang ani a Gabriela la chuan fa o chin emawang chuan Juana in tiam tur ati chu a in tiam phal thlot box si lo chuta Juana chuan min buma chikha na mi lo man changka itumani mo ati ta vak mai Gabriela tingai na shelo chuan na kalsan le tari top mai ani hospital a chuan anupui chu shat na hlovin a ommek boxi annu pa in carboy na neu po chu a shat na atangin abo veklata hospital om chu anin dewa wangin doctor phalna chuan in lama en kol tur chuan an ho le tari a mase pola hian apasalin abe thadu vaklo ti chu a she thiam that tilung oinan apasal ne na chuan kadam thathuna hospital a ka kalanga ka in karai ti rang ti in a in tiam ta tup mai ama ero chu Gabriela chuan anupui chu then la tum fanin apizon ne na chuan anupui dam thathuna thena tum dan te chu asoi hialani Gabriela hian anuna hun harsa aton na satai tak ani to te lul nen abiar company chuan tlak chhiat lama lo la panjui apuzon khan ambiar siam na tur lo telin company chu akuta a the nan chan alo lana samai hi alo nia
Mase vane thak takin atur tel na beer chu mu chhuawat ni in an hral chuak man lo hlau thung ama ero chu heti chung hian Gabriela puzon chuan chanchin thar la khom tu te hna an beer siam tura tur alo tel pal te chu aru ge lo shila an company chu an ming chat pha ta thawani chutia an ming chat ta ka chuan an product chu tu man an leidu talawa an company chuan atlak chat pha ta vak mai Gabriela chuan shareholders meeting ko ngalin Italy lam mi te na tho howarel ta a Mase heta po hian apuzon chu lo chele fatin Italy lam mi ne na an tho ho lo nan engemo atti danglam le mana Mase Camila chon alo chet khal tlat ti chuan Camila wang leo leo chuan Gabriel ro man na chu a hlotling theidon ta ni Camila hian athil ti awang khan Gabriela puzon rogilio khan alaka phubala ka tum ngei don ti sha in atlan bo ta daya Mase thamwang taka abi ruklai chuan rogilio roi hitman pakhat chuan arun jong mu hlau maile chuta ti luina a rogilio hna shwai kirla in rogilio wa chuan kutalo thak shepa adu to ka amut puile nuwa vo betin ka hne na that ta ka yom lo chuan jela ka khung chenga I u naw papo ka that bukang alati zui kumtam lamta khan kemelai chu ama pa nge chuan ni khat chu alo khoi bor banga kemelai thinrim lut tuk chuan apa chu silain akap ta mak mai ma se chu tia jail banga zu tringa tur chu a una pa chuan lo khonga in police ne na ama ka angin soita a kemelai tan ai chu tang ta ni hei hi regular chuan rem changa la in kemelai angai zona wang chuan vauna na mang ta ni amma ero chu kemelai taksa chu nei thei ma se a thinlung ero anei thei hau lo Camila in ama thalak le Gabriela thalak chu lo beldunin alo da cha chu Rogilio an amu chuan a thin rim awahan so sang tak afanula in Gabriela a chen thela wangin atwarna sa em mai boxi Gabriela a huat na chu asowin aso bur toni ti chuan thutluk na rap thak tak siamin Gabriela chu hitman roya tha nge tumta le lampanga David chuan Juana chu lo len chil le in ilaga changa Gabriela akal bo wang the dan ka sha sin ti in idea thata ka nei tho chu lo shila nurse khan I file kha ati chat vekto wangin hospitala doctor in the kap rai chati fin fiana omlova chu wang chuan pasalata min neila inaw pai lai kha Gabrielan afa angin a hau thei to lo mayang ati ta Juana chuan David idea te shep chu kaltlang pui chi nem te chiang lo lawyer teron ve photil ati chuan lawyer chuan pantanga la Mase anrin lo takin Gabriela chu alo omkur mai lawyer chuan David ro man chu lo sha in Gabriela alo shilman vek chu ni in chuta atua ve po anlung oi theina in rem siam na len tumta Gabriela chuan nawa pian ma chu Juana chu ati boi to lawang ti atiama Mase nau te chu afa ani ti Juana chuan apumangai thungani an in rem siam na an sign zo chuan hitman chu lo lut lolin Gabriela chu silain aron tin ta thor maile Mase akap puak don chiatia David chu aron indo manzo klat an boy loi lai chuan hitman chu atlan chezui boka Vanessa min silai mu chuan atak sa pui lai fu lo hlavin David chu tin mun der thong ema ading lo hlava Juana chuan David chu lai na thle in ama nei tu te tan na antor zel ai chuan Gabriela la ka ta chu tal chwa film thak atum ta tak taka Gabriela tan po anupuin in chena du tlat lo bok den Juana thutluk na pompui ve top chu a changem Mase a in ngai to angyal nuwa po Juana han latsan chu angam tangang lova apate chu a ai o tirin Juana chu avathlem tir ngyala Bible Mary chung chang te soi chuak hialin anin thlem na saboka Juana chu Gabriela thil soi fel pui tur chuan akal ta a Gabriela hna chuan min mu tira tangkhan ifa ka pai ti shami ti a azo chuan Gabriela chuan ka company a ilo tho channi chia khan ka sha chupo hospital CCTV atangin ka sha atia thudik ka shil chwa min huat pha anga ka hlata I omang ti ka hlawalom achan chu inaw pai na pa chu isha do lo thule inga tan ma iti lo thu isoi zia si a atile a Juana po chuan thil om zia chu chathiamin athin lung po chu adam veta Mase anin fop chiati chuan Juana chu in ngai to chuak le in minu pa in kara ka in rol du lo atile nu no a Gabriela chuan kannu pa in kara in rol hlenem kannu pa buaina chan po nangma ni lovin polai ve kalom atia Camila chu hitman kaltangin polai pa Rogiliawan Gabriela tha atum ti chu lo shive in hlauthong tak chuan Gabriela chu ron pana a tha ti mu chuan aloma Rogilio thil ti vekani thu chu shil pa in alaka chuan film khur turin acha ta ni
Polai chuan amma tang tu in dot lo shil char charin fa nei adu lo wanga in dan na alo e char char thin thu te chu aron shil vek boka chung thu sha chuan Gabriel chu apuak ke lo chau a lawyer chu kawin polai ne na anin chen na lekha chu siam tir ta ngala mak tak maiin polai in chen na lekha a chiar chia chu a shiat na alo kir ngal a thwakin ngai ole ta ka chuan thik na hlir lo khat le in Juana chu a ho thar le ta em ema tha a chak thu chu apa te hne na chon a aw chwa pui ta hial mai ma se apa chon lo khap dai shramin in chena lekha kha isain chuan Gabriel ro zat ve no khi ichang the mai the sin alo ti a ma se polai chuan sum ni lovin Gabriel chia chu adu si Camila po chu wachwa chalin Gabriel hne na khan in dan da ke e thin ti kha shit lo la chu tu na hian in chena lekha min hlan lovang awati tan ta na kapa ingai zon chu soilo Gabriel po ingai zonga I over lu tuk tia a an shep no chuan a thol ve ta dewanyang Juana thatura in thurwal pui tur chuan a som zuing ngal mak Juana tha na tura min pui lawani chuan inun ka ti chefikang ti in wawa chutia vota ka chuan Camila chuan a hnial ngam ta si lo miswa roi tura zong ta a zona zong ta na fam chu rei lawa miswal pol pakhat chuan mu fu ta a down payment ta tan polai chuan nuai za a pe thlap boka ti chuan le miswal ho chuan Juana chu walu chilin inchung lama chuan an zon chho ta daya Juana tal na salut tuk chuan pangpar khoina pot chu atlo tla hlau mai an thoma chuan a chung te chun ron har ve ta midang an ron har ti an shiat vele miswal ho chuan Juana chu shoi bo talowin stepa an nam lum ta daya Juana chu ni khushilovin a omta hospital a ankal pui nu chuan wang nei thlak takin alo har vele a anau pai lai chu so chelo hlawin aban ru ero atliak thunga Gabriel an chanchin lo shiat vele hospital lam chu wapan ve ngal ma se Juana nu chuan alo haunek mai Juana nu na ilo lana tang hian buaina iron thlen ol lova mu po ka phallo ti in alo tong khum zek si ma se a me chedu berle afa pai sak tu chu a hlat thengang si lova Juana kyanga chuan vakal luinga tin achunga hetiang ti tu te chu a chui chuang ngei tur thu atiamani Juana te in chu police in lu theilovin an lo hung ti pola in a mu chuan alom vur khop maya Juana chu athi to anga angai ni ma se miswal ho chu police te chuan CCTV atangin an melan lo mu a an lo man fel diam to tlat ami roi te police ku ta an omta ka chuan polai chu atal buai ta apa ne na chuan puina angen ta topa apa la chuan idea thatak alo nei zom zat amma de ya atha to Francisco rong chu a phum na atanga hai chuagin a thui shwai te hne na chuan Gabriel Juana va phum tur chuan thu a peta a heti hian police teril ro lak pe na tumani chumi nuwa police station na duty te chu tham na pe in an mi man te chuan polai tir an ni ti soi an tum vai chuan thak ngal turin na tibok athu pe ka wan chuan miswal ho chuan thi pha ta cha renga sheriff chuan chutia an mi tang te an thi tiak mai chu maka ti kher mai CCTV a han endon la chuan alo chetlat mai boxi an detective po chuan thil thleng chu ngai tu neu newin Gabriela laga tu emo in thil thalo ti atum chhun zom char char ti chu angai tu thiam ta a Gabriela chu thuron pe in ramdanga omri turin a shil ta topani Gabriela chuan achunga thil thalo thlen chhun zom tir char char tu te chu tu dang nilovin anupui te laman ni ti aring thiam ngal vek a thin rim lut tuk chu polai photoshoot nei lai chon vakal chilin engki ma shial vek thu chuan awa chwa chala ma se anupui te lamin poi an khoina chu fin fiana anei ri si lo fin fiana anei photangai tlat engpo ni se a follow pian tur himna chu angai tua ma sakphot angai ti sha in Juana chu California lama ompui ri aril ta a ma se an zindon ni tak chuan a hwan ram chunga Francisco ruang chu police te chuan an lo hai chuak ta tlat mai le a office thleng chuan an da pangai ta chuta le a office chunga chuan Francisco ka hlumna silai nge mai kha an ser le ta tlat Rogelo khan indify tu chu poisa lo in silai chu a office a lo thu ruk tir chu ni in chanchin thara chuan Gabriela chu wanted ani thu an puang ta dur mai le chu tiang din hmuna adin ta ka chuan Juana chu mun himlama kalpuin minglem mangin vila pakhat chu an buka chuta chuan an pahni te chuan an biru ri top zana lo ni chuan an pahni chau an ni boka an indu ton na chu tilangin khum khata an riak dun ta hialani atu khwalo wara Gabriela chuan akianga mu chu en ngoin aduna azwal nge mai aduna le amangai na ti lan nan chuna chuan tlanga shroin azungbun a chu a phorta
Juana chu anupui turin a som te hial Juana po chuan adu ve ema nial phal lovin o ti in chang ve ta ma se tlai lo ni chuan chanchin thar lama Gabriel chanchin chu an lo soi ta huai huai mai TV a chuan polai chu lo in lanin apasal chu a che thei ang berin aron soilat Gabriel chu nupui te ti du da chinga a chwa mai ba ka a chuan pa Francisco a thattua apua chuta chapa fa ka paisak thelo wangin hospital a in karai ti ro ti in min vo alati zui Juana nen trangwalin Francisco chu an that anga apu china phei chuan Gabriel chu a au chuak thot rampum sha tura miswal ber anga athanta ka chuan thudik asoi chwa angai ni ina sha ma alak lo chuan Juana le an fa tur chu dam chunga an bi ruk reng chu angai don tlat Gabriel chuan police nena vakala va in soifia chu atumta detective chu kolin in mu puya Malsawma arwal chuan Juana nu chu local vetlat Juana nu hi detective zuna lo wai ngit purin alo zui chut ani ome anin hmuna a chuan detective chuan Gabriel chu chan chezo kani thu te shil fe in jela tang theidin huna ading reng ti te chu soifia Juana chuan lo thon pui em in film khur turina cha mul mula Gabriel po chuan engpo tok theidin huna andina wangin atel lo pon an fa lo piang tur chu lo en kol thaturina cha ve ni this one detective chu zuin police station an wathenga sheriff chuan lok apa lo khung ngal mak Juana po in lama lungnur takina hole tari topa polai chuan apasal chu aron tlo a Juana I akal sana thataka inupui angamin pomle don ani chuan tan ina changhian kala chuakang che atia Gabriel thinrim lut tuk chuan an khum shepin asama a tham sak nok mai guards local lo se chu a khoina viawang le ni lo liam zelin Juana dulpo alo changve zela Gabriel channa detective pon athe ang topin ma ala vezel buka nikha chu Juana chuan nawo ve ta thuta hospital lampanin rei tak ave nuwa mipa du om taka shing beta Juana in now anedi polai te pa fa in an lo sha chuan an lom te chiam lo khop maya a chan chu Gabriela fa ani na angin a ro zong zong khom tu turani tlat ti chuan an pa fa chuan malak dan turan rela Juana hospital khuma amuthil bor bor lai chuan naute chu lak sakan tumta ma se naute thoma chuan Juana chu ron har thut mai pola in afa lo pom ti amu chuan tinalo sham turin angena polai te pa fa la chu an zam ei lo polai pa chuan envelope check om chu Juana pe in he hilala ifane hian Gabriela la the ang bera tlan bawang cheu ativela Juana chu ashila hai nge mai chu ta le anu chu ron lu thutin polai te pa fa chu aron hau ngal bor pora police call ngal bok chu ta polai te pa fa chu anjam cheve ta dewa police laka inti mol phaushap ai chuan in thiar film an thlang jok ta Juana chuan an check pek chu pother fekin voi khat ma ron in lan to lo tur chuan a cha hal buka lelama detective chuan Francisco anu chu lo kovin afa pathina Rogelio arin heldan te chu lo shil fe in Gabriela company tlak chia thutna chana po mo phur tu ani ti alo shila Francisco nu chuan detective tu soi chu oin Rogelio wan Francisco share le saka tum po chuan alo phal hau lo ti hian Rogelio wa chu shareholder lian ber ani theidon telawani mase Gabriela jela atan tlat chuan achan ai ala chang theidon tlat si he hi shekarin Rogelio wa chuan Gabriela chu tha atumta jela chuan Rogelio wa mitir pa chu vakalin Gabriela mulai chu va vi hlumatumta mase Gabriela chuan che ta lo la khal tlat mai police so miswal chu manvatin station lama zona zo turina shwai ta dayani thlathum alora le nu chuan Gabriela chu anung chang thada wangin achwa jok anlo phalsaka biak in lama vatlan ngalin afapa baptisma chang tur chu awanang man lo Juana chu amu vele fop ngal chutin anfapa po chu apom ta ngala a enning lo chu ani bere aming chu apa ming choya phu angalin baptisma chu an chantir ta ma se rewak lo nuwa detective chu lo inlanin Gabriela chu akir le hun to ti aron shil ta tlat mai Juana chuan thla phal lovin Gabriela chu kai tlat ma se Gabriela chuan ka court ni alo thleng trep to lom ne na ka changanga ka zalen to ang ti ka tiama che ati ta ka chuan Juana po adam huai mai ma se an court ni ma chuan Rogelio chuan phakara lo chwa le tlat company thok chen khatte chu suma thamin Francisco athi zan khan Gabriela nen anin hawak ti asoi turin alo thunun le man tlat mai ani
Hei wang hian court thurel chu abuai le ta feka an court trial chu ni danga chun zo mangai ta hiala ma se tia rugilia wan thu avai virna kara hian amma fa pange chuan alama tang thei ta thlat lo apa le a farnu ta thil ti zong zong chu she ve vekin ani em to lo ti ngai dan chu alo neya ti chuan Gabriela lam chu arukin a tang ve ta apa in company nei vek atum thu te le a thu shat sang te chu Gabriela lam ne na chuan a soi ta vek mai amma ero chu apa chuan rang takin athil ti chu aman chuak ta hlau mai le apa chuan achunga athin urna leibwa in asoi sata shipani heti la yan kemelai po chu Gabriela tan thei to pin tran alo love a unaw pa jela tang ne na chuan Gabriela veng him tura cha in lomana sum tam tham ta ka pe a hewang hian Gabriela jela boina tok ma se alo chan zel ta tani ma se Camila in Gabriela tan thei top alo chwa ve ti chu rogelia wa chuan a shele ta thlat mai afapa a shen be na chuan sheng ve in an pani chuan a kha tokin a soi sata reng mai ani ni kha chu Gabriela khe sungchang an soina lama Juana chuan Francisco Bozan khan silai puak ri kha sha in ava en diklai chuan camera chu a keng pa reng ti angai to chuak ta a hlau thon na kara alo me pal hlau a in ring ta camera a memory card ta chuan a om nge yang le ti chuan memory card chu a zon fe nuwa a chunga thalak chuan en ta a ma se an case ne na inzom thei dur thalak pahni che an mu tatlat mai pakhat chu thisen bonwai khani in pakhat phei chu a fi alo hle a engpo ni se detective ne na chuan hlan chhongin ani chuan thalak chu alo ti fia tir ngalani court trial ni alo thlen le chuan Juana chuan khamizana athil shat ang te chu a soi ve veka ma se lelam attorney chuan pasal nei lawan nawa pom the dana milak tlawak ani lo thuwa pu in court a thu soi po oi vek ngam si ani lo ti in aron nial kal tatlat mai Gabriela chuan a mei che mangai chutia mol pho taka an chua ta mei chu lo helin alo au chuak nge nge a alo yar chuan alo khapwat ma se court chunga chuan buain a chuak tan tia detective su lo tlan lu thutin thil poimo taka nei thu aron aulu puya court a om zong zong te mu tur chuan thalak chu ron chhop chuakin rogelia wan Francisco arwang a hnuk son lai chu chiang takalangin Gabriela chuan nena achangta chuta sheriff chuan rogelia wa chu kol ngalin tlanbo tur chuan an shil ngala ma se polai chuan Camila ile a unnaw pa te chu apa in phwar betin alo soi sa thin ti alo sheveta apa chu hawin ami man te chu chwa zalen turin angen ngiala ma se apa chuan ama po chu manin a phwar bet ve dai mai police te an lo lan ta ka chuan ami man te chu in phen na na mangta hiala ma se Camila chu tal chuak thutin rogelia wa silai chu a chu sak nuwa atin ta wang mai chuti lai chuan polai te una chu tho chuakin police lama chuan an lo tlan phei ngala ma se Camila in rin lo lai tak chuan rogelia wa chuan asilai chu aban ta thut mai Camila chu silai chuan chu thlungalin a that zui silai po ta ka chuan police te chuan rogelia wa chu an ron bor ngal ve boka rogelia wa chu jela a om ta wanga atana chuan Camila una pa chuan alo ngak ran mai le rogelia wa tan chuan a phur om viaw lawang polai po chu police te chuan chui chiangin amma a Juana tha tumami aroya wang khan an lo man ve bokani ti chuan kumthum lai alo liam ve ta buka Gabriela company pon ngai a overeta Juana nen chuan adu thu sam chung kwa dinin an fapa po nau panghlim thei tak ni in alian ve to hlea Juana po chuan lekha zirzomin a graduation niya po a chung te chuan an troi om thathlea chung ko du om tak anei ba ka zirna lama a hlotling chhozel ti sha in a hlim ve hlea Gabriela po Juana nupuya anei ta ga chang chuan anun pu ahlim sot lea Juana chung te nen po chuan in rem takin anom ta ni atop ta